Nitin mai hi bawlhhlawh paih ni, Monday, Friday gas kan lak ni. Zing dar nga chang nga zan dar sawm, ka awm awl ve hman lo. Chhungkaw chhehchhawl nula Season 2 Bung kuana chhiar chhun zawm ang. Nui POV An office ban hma tlai khat chu U Hriata chuan min rawn bia a, zanah ka rawn leng hman dawn si lova, ka rawn leng zuai teh ang a ti a, kei chuan ti leh ta ninawm e, umm rawn kal rawh ka ti a, an ban veleh rawn tlang nghal a, kan titi luam a, inrinnia kan len chhuah tur chungchang te chu kan sawi a, kan titi lai chuan kan inah chawi rawn ei nghal a ngai ania a ti deuh thut. Ka duh lo chu ka tang viau a, U Hreta chuan ka pa ten bawihte an hmu ve chak bawk sia a tih takah chuan a dik ka ti ve tho a, peih lo zet chuan ka aw ve ta. Kan titi zel a, Bena chungchang kan sawi kai a, a inkhel leh tawh dawn a ni awm a, ka lawm tawp. An kawtchhar nena an thlalak dunna chu ka en a, ehe a jersey hi number 29 a ha leh tawh mawle, ka thlan sak kha ania, a hma khan 29 ha an awm a, chuvang chuan ka ha thei lo kha tia. An coach rual chuan jersey number 29 ha thin kha chhuak ve niang. Tichuan, Bena chuan ka jersey number duh ber chu a ha ve leh ta chiah a ni. Ka hmu thut chu ka lawm hle a, ka lo nui chhuak hial a, higher kan kal lai vel pawha ka jersey number thlan sak zel ha thin kha nia. Khang hun kha ngaihawm. Chutiang vel ngaihtuah chuan ka nui a, ka lo hlim mah mah niang. U Hriata chuan, I va hlim awm ve mawle. I nuih sen sen a, thingpui chu va siam vat teh, a ti leh nghal. A ninawm. Thingtlanga awm atang hian thingpui a heh tawh lutuk. Nang pawh hi u pek ang mai. Thingpui ti reng mai, i ninawm, tin ka ang hlak hlak a. U Hriata chuan nui sang hian, Aw, patling te kan ni ve tawh a. Thingpui hang lo hi chuan chhawl hal a dawng meuh lo, tiin a nui sun sun a. Bawihte hi tunlai hi ka rawn kal dawn a hre thin nge ni? A lo mut ve ziah a. Min ning aniang, tiin thingpui chu a in khawlh khawlh a. Kei chuan, A, a awihawm loh e. I rawn kal a nuam a tih theih nen, zanin lai rawn leng hman dawn si lo a, a ngai ngawt ang che, tiin beisei nei tak chuan ka melh a. Dik tak chuan zan tin hi rawn leng se ka duh a, ka bula awm reng lai te hian ka ngai veng veng tho in ka hria. U Hriata chuan a chak awm, rawn riai phal tawh si lo va, phal la chu hnathawh tur nen rawn inchhawp thlak rup mai ka duh sin, a ti zawi deuh sup a. Umm, kher a che, kei a phal leh phal lo pawh a nih loh chu, Kei te chuan ka phal lutuk, thil dang vang zawk, i hre reng alawm mawle, ka ti ve deuh hmak a. U Hriata chuan a, ka uang mai mai nih kha, Bawihte chu kan va en hrim hrim ange tiin room ah chuan a lut a. Ehe, JCB te mutpui a nih hi, a va buai thlak thin tiin a nui hak hak a, thla lak sak a, a puiin a hmu duh leh dawn lutuk a ti a. Oi, tunlai chu Batman a te, Spider Man a te, Thor a te ho kan mutpui reng mai, a chang leh Hulk a te kan mutpui a, A buaithlak a nia, ka tih rual chuan U Hriata chuan chung ho vang chu ni maw, ka rawn riai phal loh tiin a nui suk a. I ninawm tih pah chuan a darah ka beng a, U Hriata chuan a nih, ka haw chho mai dawn. Tun ka rin rin ni chu aw tiin min chhuahsan a. Oi, pa hmuak ka tein a chaw ei leh chu ka peih tawh lo e. Mahse, U Hriata a awm tawh a, a zia deuh ang chu. U Hriata haw hnu rei vak loah chuan Anu leh Rosangi chu an rawn haw a, kan kawta scooty an rawn park rual rual chuan Rosangi chu ring tawkin a rawn au a, U nute lo hmanhmawh teh, Api hi pum ana leh tawh nia a rawn ti, hmanhmawh lutukin ka tlan chhuak a, Enga, a pum ana leh tawh a? tih pah chuan ka thil tih lak loh lai kalsanin chak tawkin ka tlan chhuak a, Anu chu pum dawmin a lo kun tlawk tlawk a, Enga ti ringawt nge nu a na viau ami ka tih chuan thei leh thei lo hian na lutuk lo e, min han mut tir ula ka zia leh mai ang a ti a, kan kuah lut a, thutthleng ah chuan kan mut tir nghal a, a na ti lutuk chu a vial a vial a, ka en tluk tluk mai a ni. Rosangi chuan nizan pawh khan a pumna avangin kan buai a, a zia ve leh mai a, hei vawiinah a na leh a, Damdawi in lamah kal la ka tih laiin a duh mang si lo va a ti chu ka check tlak tlak a, chuvang chu ni maw nizan pawh khan a mut hma em em ni. Engati nge U Mami nen hian ka lakah in harsatna hi in zep zel bik a, engah mah min ngai ve lo em ni? Engmah ka tihsak ve thei lo cheu nih hi. Mittui parol deuh kiang chuan ka ti a, ka thin a rim lutuk, an harsatna te hi min hrilh ve se. A tawp khawkah chiah hian ka hre chhuak ve leh thin a, engtikah mah min ngai puitling ve thei dawn lo a nih hi. Rosang, damdawi dawrah han kal lawk mai teh, tiin pawisa chu ka pe a. Pumna damdawi ti tawp la, na chhuakna sang pawh nei se pawi lo, hmanhmawh teh, ka ti a. Rosangi pawh hmanhmawh tak chuan a chhuak nghal a. A nu pum chu tuai sak pahin ka ang hlak hlak a. A hrim hrimin dawrah pawh nuam lo chung chung chuan kal loh mai tur che lawm, tiin ka vin hlak hlak a. A nu chuan, Thei leh thei lo hian na tuar a awm lai pawn lo vin hlak hlak lo teh a rawn ti tham ṭiak a. U Mami ka call dawn em? ka tih chuan a ṭul lo, ka zia leh mai ang a la rawn ti hram hram a. Bawihte ṭap thawm ka hre leh nghal, saw lah saw buai hi hria aniang ka ti leh nghal. Anu chuan va buaipui rawh, vin reng lo teh a ti a, a chalah chuan thlan fim a bul ṭak ṭak a, na ti tak zet tih ka hria. Ka thinrim pawh chu ka insum a, a dam hunah ka vin nasa viau ang. Bawihte chu ka va pawm chhuak a, a pi damlo chu hrethiam ve aniang, a pi bulah chuan thuin a kut chu khawih sak a, min rawn en a, a pi chu kawk leh thin a, dik tak chuan ka chi ai tak zet a ni. U Mami chu koh mai ka duh a, mahse Anu lah chuan tihbuai a ngai lo ti tlat si. Rosangi chu rawn thlengin injection an rawn pe a, ka thiam bawk si lo, engtin nge ka ti ang? Rosangi tihsak thei mai ngem ka tih laiin a hlau ropui mai si. Api te inah chuan ka chhuk a, Api te pawh chuan an lo ngam chuang lo. Mahse, a nu damlo buaipui tur chuan an chho vat a. Apu chuan i pi te dawrah khawn an tlangvala kha a awm lo em ni? Edik thin a nia, a thiam lutuk ang chu a tih takah chuan hreh ru tak chuan ka zuk kal a. Api dawr kai chauh chu lo awm a. Pi, khawngain tlangval awm reng thin kha inthlahrung tak chuan ka zuk ti a. A pi dawrkai chuan a la rawn lang lo, eng nge ni ta? a lo ti var a. A nu dam loh thu leh injection a ngaih thu te chu ka hrilh a. Aw, a ni maw? A hman alawm, kan call ange. Mahse, a rui leh tawng em aw? a ti a. A call a, an dawrah chuan rilru hmanhmawh tak chuan ka thu reng a. Kan tlangvala chu hmanhmawh tak hian a rawn thleng a, hlauhthawn ang ngeiin a rawn nam leh chhar mai. Zu chu rawn rui leh ngei e, Api bulah chuan zawi te hian ka chho leh mai ang, a tih chi dawn em ni? ka ti a. Api dawrkai chuan chhohpui rawh, ani chu a ruih hian a pangai zawk, a hlauhthawn awm loh, a tih vang chuan hlauthawng ru takin ka chhohpui a. Kan thleng chho a, Jackson na tur chu siam mawlh mawlh a, awlsam tak chuan a ti mai a, ka hlauhthawn ai chuan a hnehsawh fu mai. A nu pawh zia deuh nge ni? Rei vak loah chuan a chhing diar diar a, a muhil ve ta a. Rosangi chu, Hetah chu ei ve leh mai rawh aw, Bawihte kha lo la lawk mai teh, Api te hi thingpui kan siam sak ange ka tih chuan tlangval chuan, Kei chu ngai lo nia, ka chhuk leh zawk mai ang tiin a ding hluai a. A, chhuk lo ang, thingpui tal hi in ve rawh, ka lawm lutuk ania, mahnia lah min pui tawh a, tiin lawm thusawi pah chuan thingpui chu ka siam mawlh mawlh a. Chupa chuan engmah ni loh kha, ka pui ve thei cheu hi ka lawm lutuk zawk, a ti ve luam a. Tichuan thingpui te ka siam a, a inzawh chuan a chhuak ve leh mai a. Api leh Apu chuan, I nu zia deuh bawk a, kan zuk chhuk leng e, vawk chaw kan chhum bawk sia, tiin min chhuk san ve leh a. Chawi chu kan siam a, Rosangi nen chauh chuan kilin a pi dam loh dan te chu ka zawt a, ni min pian ni tawh ang, ka pum a nuam lo hi ti reng a, damdawi te kha chu a ei ve a, ni min pawh khan kan haw dawn khan a pum nuam lo a vial a vial a, kan rawn haw thei mai lo va, u naute in damdawi a va lei a, na chhuak na in a chhuak hnuin kan rawn haw thei chauh alawm, u nute hrilh ang ka tih laiin a ngai lo, a zia leh mai ang a ti zel si a, kan rawn hrilh lo che nih kha, a ti a, chaw chu kan ei a. Tunkar chu Bawihte nen hian dawr pawh kal ve mai la thang tiin rilru ka siam a. Anu chu a lo kal ve nih pawhin lo awm ve mai mai se. Nge U Mami hi in lamah awm reng tho a. U Peka hi chuan ka dil chuan a phal dawn tho a. Anu hi rawn awmpui zuai se tih ten ka ngaihtuah a. Kan pahnih chauh a kan awm dun chuan a tu zawk zawk pawh kan dam loh zual phah ve ve ang. Thu kan duh dun si, kan luhlul ve ve bawk si a buaithlak. Rosangi chuan ei hmun vel te chu ti fel a, Bawihte chu worker ah ka dah a, a lo kal kual vut vut a, a pi mutna chu a va tauh leh dawt thin a, Lalruatlu, kha lamah va kal tawh suh, i harh si, helamah rawn phei rawh le, tiin ka va au a, ka sawi lah chu engah mah ngai lo, Rosangi chuan U nute, thleng kha chu lo dah mai rawh, hei, hmun ka phiat zo tep alawm, a rawn ti a. A, dawr lamah te chau awm si, sil tur a tam loh hi ka ti liam mai a. Hmun a phiah zawh chuan khawi ka lo sil ang, Bawihte saw va pawm rawh, saw, a pi su harh dawn tak ngial tiin a nui suk a. Umm, a nih leh kan va lang e, he pa harh lutuk hi chu aw, ni khata kal kual ringawt hi a ngil zawngin hlai la, ITI atanga dur tlang thleng chho ang reng a niang. A dam lutuk hian min ti dam lo zo tih pah chuan walker atang chuan ka la a, pawnah chuan ka va awi a. A mut a chhuah loh laklawh hi chuan han awih mut hi a har bawk sia maw? Thleng vela sil zawh hnu chuan Rosangi pawh a chhuk a, rei lo te a bawihte pawh chu muhil ve mai a, a nu chu dar kua velah chuan rawn harin a dam leh viau tawh a. A dam tha chu kan tih dan ngai bawkin kan inhnial a ni leh nghal mai. Engei dam loh te hi i zep reng reng ka ti nghal thawr a. Aw, ka zep pawh ni hleinem, sawi chhuah ngai khawp a serious pawh ni hlei lo. A intih theih thlak mai mai a tih chuan, Humm, Chutiang intih theihna chi pawh nia mi? ka ti nghal a. Aw, intih theihna chi nih loh vang reng chuan alawm le ka sawi loh le. Ka dam, ka taksa chak loh deuh leh i chawhmeh siam tui lo lutuk hi ka zo lo anih ber hi, tiin a nui kar kar a. Oi, i zak lo. Facebook ah ka account hi ka monetize anga, ka bai chhuang lai te dah chhuah tum lai laiin, tiin ka nui ar ar a. Kan tih dan thin ngaiin kan inhnial vak a, kan inmil leh vat bawk a, tunhma atanga kan chhungkaw dan a ni ve hrim hrim a. Rosang hi rawn awm tirh khan a hrethiam lo hman viau a, tunah chuan ani pawhin hrethiam tawh tak a ni. A chang chuan a pi leh a nun inhau dawn lo kal rawh, inhnuaiah chhuk daih ang hi rawn ti a, bawihte hi rawn la a, a nu nen hian kan nui ringawt zel. A nu chuan khawi maw? Tuilum teh, inbual ka duh a tih zawm zat a, ka lum sak a, naktuk chu dawrah ka kal ve chin ang ka tih chu a nu chuan a chi loh lutuk, bawihte nen inbuai dawn lutuk, a harh tawh ropui si. In inveng seng lo ang, a lo ti ve bawk a. Aw, i dam tha bawk si lo va, ngaihtuaina a lo mawle. I tluk tawp hma chu hnathawh hi tum a, ka tih chuan rang zet hian, Hei, ka tha tawh lutuk. Ka sawi tawh kha, i chawhmeh siam hi ka ngaih lo. I inren lutuk a, chawhmeh tui te hi min hmehpui kha chia, tih pah chuan room ah a lut a. Rawn lei ngai hek lo che u, keia in awm rengin eng chawhmeh tui nge maw ka siam ang, ka ti ve hluk a. Kan rawn lei dawn em kan tih pawhin A to i ti zel a nih kha, room atang chuan a rawn ti. Umm, a nih leh naktuk chu ITI bazar ah kan chhuak ve nge, chawhmeh tui lutuk tak mai kan lo siam ange. A tui dawn a ni zir thawt mai ni, ka ti a. A nu chuan, Alu hi ka ngaih lo nia, nui hak hak chuan a rawn ti a. A hei, i tui so, inbual vat vat rawh, tiin ka va au a. A nu zia leh tawh chu ka hahdam huai mai. Kan zu rui tawnga chungah pawh chuan ka lawm tak zet a ni. Dar 11 vel chuan ka mu ve a, bawihte chu meng kar reng a, ka be mawlh mawlh a, a mut chhuak lo lutuk chu buaithlak a ni, pawnah te kan va in awi leh rih thin. Dar 20 rik dawnah muhil ve chauh a, U Hriata nen chuan inbiain inrinni chu thul awi lo a nih thu te rawn sawi luam a, bawihte toys tur te leh a birthday lawmna mi tur thil vel te kan lei dawn nia a ti a, keimah hi engmah min lei ve dawn lo mi ka ti chu tunah te chuan kei aini hausa daih zawk. Hlawh kan lak hunah tha tawk ka la lei ang che, a ti a. Hum, i ti ve ziah. Bawihte thil bak i lei sak ngai lo, ka ti deuh hmak a. U Hriata chuan, Aha, lungawi lohna tur hi zawng reng suh. E, ti daih la, i thiante chu i hrilh ta em? a tih chuan rang zet hian, Eng chu maw, Bawihte birthday chungchang chu maw? ka ti vat a. U Hriata chuan, Ni lo, thil hi i va han hre thei lo tak em? I thianpa inkhel en chu mawle, a tih chuan Ka hre chhuak leh chiah. E, dawn taka, ka la hrilh lo. Naktukah ka sawi mai ang. Kawpa pawh rawn hruai la, Lalchris i rawn phur zual nan, ka tih chuan, E, a chi tak ang. Hei, hna zawh loh tlem ka la nei a, lo mu tawh mai rawh, a ti a. Umm, nang pawh chau lutuk khan thawk lo la, tiin ka chhang a. Kan inbiakna chu kan duh tawk a. Bena inkhel en leh mawlh chu ka nghakhlel a ni. A inkhelh thei lo chhunga a rilru hah zia te ka ngaihtuah a, chutianga coach thar hnuaia hun tha nei leh chu ka lawmpui lutuk. Mut hma status ka en zuai zuai a, U Doroi status chu ka en a, kawrte thawveng atangin online ve leh thei che, current kan nei ve hlauh, mahse khua dur leh tawh a, kan thim zui leh mai thei, Buangliana leh Ramropuia lui an kal apiangin ruah sur a, current a chhe chhunzawm ziah bawk, ninawm lutuk. Ka reh vang vang chuan current an nei lo leh tawh nih hi in lo ti dawn nia tiin status a rawn nei a. Ka nui suk a, engtikah mah Mami district hi chuan kawng tha leh current tha hi chu an nei ve ngai dawn lo nih hi tiin ka phun sap a. Chutih rual chuan U Hriata nena hlim taka kan zuk khawsak hona a nih avang erawh chuan ka rilru ah hmun pawimawh tak an chang thung a. U Dawrawi chu zuk reply in Current nei chhe mah ula, nang chu i chhe lo, tih ka zuk thawn a. U Dawrawi chuan, Bialpa te laka inthlahrun an a thin khawp mai. Hei, mi generator ah charge na tur kan zawng ruk ruk mai ni, tiin a rawn nui a. Rei vak lo chu kan intex a, hriat loh karin mut chhuakin min zem chiai chiai a, ka lo muhil ve leh mai bawk a. Kawngkhar rawn insawi thawm ka hria a, Enge? ka ti vin thawk a. Api chuan, Khu, bawlhhlawh paih motor a kal dawn khu. Thawm eng mai hre lo em ni? a rawn ti. Aw, a nute ka ti chiah chu. Dawr an kal ve ve tawh, a tih chuan tho phang tawk chuan slipper in khing lo nen ka tlan thla a. Driver chu a tlan hman. Ring lutukin ka au a. Lo ding teh hei, hei chiah tiin ka au a. A ding hlauh, thaw hlawp hlawp chuan ka phei a. Driver an lo inthlak chu niin sek deuh ṭung mai hian kan din rei nen. Zing danga i rawn tlai leh chuan kan tlan san hmak ang che, a la rawn ti zui. Awle ka pu, tiin bawlhhlawh chu ka paih a. Mut uih tawk chuan ka let leh hnu hnu. Kha driver kha a van chapo em em ve. A, bawlhhlawh paih driver te hian min star tlangpui zel a nia. Tunah chuan nu ka ni tawh a, driver thar pawn min star tawh lo. Min vin nghal hrep a nia. Lak hi van har tawh dawn ve, tiin ngui tawk chuan ka let leh hnu hnu a. In ka lut chho a, a nu chu a kal lui leh hram a ni maw? Umm, a pawi lo, a na tawh lo tur a ngai ang, ka ti a. Eirawng chu lo bawl leh diam tawh a, Bawihte a la tho lo bawk a, am tak chuan ka va mu leh thlurh thlurh a, ka harh leh meuh chuan zing dar riat leh chan ve vel a lo ni daih tawh. Bawihte chu ngawi reng hian a lo meng kar a, ka khawngaih reuh lutuk. Vawiin chu chawhma in ka ti fel ang a, chawhnu lamah a nu ei tur chawhmeh tui tha tha kan va lei ange tiin rilru ka siam a. Bawihte chu ka chhuahpui khat bawk nen ka phur ngang mai. Rc a rawn kal harh chuan ka inphurh chho tir ang ka ti rilru bawk a. In chu ka ti fel zung zung a, Bawihte chu walker ah ka dah a, a lo kal kual leh zat zat a. Dar 11 vel chuan RC chu rawn thleng chauh a, tunlai chu rawn chhuak har thei hrim hrim a, thil chah hin tam lo thin bawk nen, tih tawp leh mai te pawh i ka rilruk rum rum tawh a ni. RC kiangah chuan i rawn tlai ta sa sa, Bawihte nen hian kawnah min han hruai nghal teh aw, ka ti a. RC chuan ka hmanhmawh sin, i insiam rei leh awm ropui si, a lo ti hluk a. I zak em? Hmanhmawh si, hma takah rawn kal ta che. Tlai tawkah i rawn kal a, ka hmanhmawh i ti ve ziah mai. Ka insiam rei dawn lo, bawihte kha lo pawm la, kan va insiam sawk sawk ange, ka ti a. Ka intifai a room ah chuan lutin ka insiam nghal sawk sawk a, ka favourite t-shirt chu ka ha chhuak leh. Rc chuan a nin awm e kha kawr bawk chu, doctor in an chawh che nih loh chuan ha tawh rih lo teh, a rawn ti. Enge a mawi lo mi? ka ti deuh ha a. Rc chuan mawi e, mahse i ha ngun ve e a lo ti vat. Nia, ha ka awlsam a, a puan deh hi nuam bawk sia, ka ha leh nge nge thin. Tin, nu ka nih hnu hian ka incheina lo leh zual a, t-shirt simple tak hak mai hi ka ching a, chuvang chuan hei hi ka lo thlang leh thin. Rc chuan a dang va ha rawh a tih ṭal avang chuan ka va inthlak leh a, Ninawm, i nupui ka ni emaw hi tia tiin ka nui sak a. Rc chuan hmanhmawh la ni mai a rawn ti zui zat bawk a. Ka inthlak zawh hnu chuan kawn lam pan chuan kan tlan chho a, Bawihte chu a pain a puakna tura min rawn leisak. Baby carrier bag, nau awrhna a tih mai chuan ka ak chhuak a. Bazar kan thleng a, RC chuan vawiin chu ka rawn lut kawi tawh dawn lo ania tiin a tlan tlang a. Keini chu bazar ah chuan kan lut a, Bawihte chuan nuam a ti ngang mai a, a hawi kual a, a hmuh ngai loh mi lo awm deuh huk chu mak tih hmel takin a thlir a. Kei chu kan chhuak ve ngawt tak na, lei tur a lawi ka hre chuang lo, vawksa rep chu ni leh mai. A nu duh zawng tur awm thlai thar lam te chu ka enkual bawk a, bawngsa rep bawl tur ka lei bawk a. Rei vak lo bazar a ka awm hnu chuan a sira makeup dawrah chuan kan lut ve mai mai chin a, bawihte ak chungin inkhai bawr teuh chuan ka lut a, perfume chu ka hnim den den a, heng hi engzah man nge ka ti a. Dawr nghak nula tha bik vak lo chuan nui sang hian, Pi, zathum man a nih kha, tiin nui sangin min lo chhang a. Pi min ti chu ka lawm lo tawp, pi rual em chu ka la ni lo asin le, ti rilru chungin chu nu chu ka en haw a. Pi min ti vang chuan, Mami, ka ti ve kher a. Mami, a chhak lama mi pahnihin dah khi ka lo hnim chin, ka tih rual chuan, Khi chu to sin a rawn ti kher, ka ngei lutuk, khawi rawn la teh. Eng angin nge maw min hmuh le? Khi chu to tih kher ka ti rilru a. Ka inngaihtuah thinrim leh tawh. Khawi, engzah man nge? A pahnih khian ka lo lai ang, ka ti hmak a. Awi, ka insum hman lo. Chu nu chuan inthlahrun hmel tawkin a rawn la a, min rawn pe a. Sangkhat zanga man lai lo la ni zui. Awi, chuti zat zat man ka inkap dawn lo chiang lutuk. Ka chhuah rual rual chuan ka inchhir nghal. Pawisa kha ka ui lutuk. Awi, engtin nge niang? Kha dawr nghak i vang vek kha ni, eng pawh ni se haw vat ang tiin Bawihte chu lo muhil bawk a. Taxi in ka haw thlang ka ti nia, pawisa ka hmang hnem lutuk chu taxi ah pawh ka haw ngam lo. In lam pan chuan bawr tak chuan keiin ka haw thla hnak hnak a. Ka thleng chu Bawihte ka mut a, kei pawh chu ka bawk nghal thlawp a. Ka chhuak khat lutuk a, pawn boruak ka la zo meuh lo a ni. Rei lo te ka muang a, tichuan eirawng ka bawl ang ka ti a, ka mu chu ka muhil nghal siar siar a, ka harh leh meuh chuan Darli lo ri tep, Bawihte chu khumah chuan a lo meng kar a, a tap miah lo. Ka inti harh a, Bawihte chu hnute ka pe a, Bawihte pachung chuan eirawng chu ka bawl suk suk a, Rosangi pawh ka bawl kep vek a, Anu duhthusam chawhmeh siam ka tum a, ka buai ngang mai. Lalpawpawii Facebook account te ka enkual a, Ajinomoto ral te telh hnem thei bik lutuk a, a nu hian Ajino duh vak si lo a, a siam dan chiah lo chuan a siam dan style deuh chuan ka han siam a, a khat tawkin bawihte a lo che ve thin bawk nen, buai hi na a ni. Lo mu thlurh thlurh lo ila, Muangchangin buai vak loin ka che zo thei ni mai tur. Mut ka thlahlel leh lutuk hi ka tuar phah leh ziah. Daruk vel chuan Anu te an rawn thleng a. Kei pawhin ei rawngbâwl chu ka peih tawh a, Rosangi chuan a rawn luh rual rualin a hnar a len vat vat a, Ehe, u nute, i chawhmeh siam chu van rim tui ve, a rawn ti lut var a. Chawhmeh siam thiam tih te zawng a siam tur a zir hi ni, tiin inti thei tak chuan ka nui a. Rosang nang pawh hetah ei leh nghal rawh aw, ka ti a, a nu leh bawihte chu an lo inchhaih nui hawk hawk a. A nu chuan, Kha, a inren lutuk a, chawhmeh tha lei rawh ka tia, a lo va lei ve niang, tiin a nui var var a. Bawihte nen em nin chhuah a tih zawm nghal zet a. Umm, va inbual rawh, tui ka lum tawh, ka ti a. Rosangi chuan, Kei pawh ka zuk inbual zuai ang a, ka rawn chho ang, a tih rual chuan, Enteh Rosang lo kal lawk teh, tiin ka room ah chuan ka hruai lut a. Perfume i lei duh em? Hei, a rim tui lutuk. Tul lo taka ka perfume lei pakhat zawk chu tih ral ngei ka tum. Rosangi lah chuan, A rim hi ka duh zawng a ni chiah lo, tiin a lo hnar zui. Sangkhat tal pawn lei se zia dawn asin le. Hui ham, thinchhiat lutuk hi chu fuh lo a ni. Kha dawr nghaktu tawngkam na zet kha lo tuar mai mai la tha tur. Inrinni ni a, U Hriata chuan nizan lam atang tawhin chhuah dun chungchang ringawt chu rawn sawi tawh. An office an chawl dawn a, amah lah chu a inpeih hma ngang mai. Dar sawm vel chuan a inpeih tawh. Ka rawn kal dawn a ti reng tawh a. Kei lah in tlai lam deuhah chhuak ang. Chhuna chhuah nghal chu a peih awm loh ka ti bawk si. A lungawi tawh lo nasa. Ka thiante ho chu group ah chuan ka hrilh sa vek a. Zanin Bena inkhel en tur chuan ka sawm vek a, anni pawn lo phur ngang mai. Bena pawh a status atang chuan a phur tak zet tih ka hria. Ka thiante chu lo kal ngei ngei se ka tih chhan pakhat chu U Hriata te inah hian riak turin min sawm thut ang tih ka hlau a ni. Min sawm a nih chuan mi hnar leh chhuan lam siam vel hi ka thiam lo ropui sia. Ka thiante tan lo hi chuan dawt sawi hi ka thiam lo. Riak tura min sawm hlauh chuan ka thianten min lo nghak a, tih mai tura awm khan a awlsam hrim hrim a. U Hriata chu phur ngang a niang, dar 11 vel chuan a rawn thleng a, he pa hi ka duh angin ka hmu tha tawh lo. A upat ve deuh tawh vang a niang, a midang bialpa tur ka zawng daih dawn nge ni? A inchei patling thei tlat tawh, a tlangval lai pha lo tlat tiin ka ngaihtuah a, ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk a. U Hriata chuan a lo la insiam lo. Tlai lama kan ina chaw kan ei dawn te kha i theihnghilh ange. Kal hmai la kan in lamah haw hma ang a tih chuan kei chuan dawrah te pawh luh ve leh luk ka duh a ka ti chu leh nghal a, i luh chuan i chhuak leh mai thei lo ang. Numawi leh Rosang i hauh chhung tur te nen in dawr thil rem dan i sawisel tur hun chhung te nen kan rei dawn a tih chuan a zawt zawt a che, chutiangin ka ti ngai lo. E, lo kal lawk teh tih pah chuan room ah ka pawt lut a, perfume chu ka hmu a, a nui deuh sak a, Wow, ka van lawm tiin a rawn la, la ringawt suh, ka pe lo che. A rimtui ka ti lutuk a, pahnih ka lei a, kan pahnih a rim inang neih kha ka duh ka ti ve zai a. U Hriata chuan, Hum, min gift ve dawn emaw ka tia, engzah man nge? a ti nghal. Sanghni nia, sangkhat zarukin ka peng che, ka ti chu, Ehe, van to em em, chutiang man zah zah ka hmang ngai lo, a ti tlat. Kei chuan, La rawh, kan pahnih perfume in ang hman ka duh lawm, ka ti tlat a. Ani lah chuan, I ta ka hman ṭawm mai ang che, a ti bawk si. Kei chuan, A ṭul lo, in office ah te, i lenna hmun dangah te hman duh khan ka ta rawn hman zel a rem lo. Chu lovah, i lei loh chuan ka hman tir ve miah lo ang che, ka ti hram a. U Hriata lah chuan a hau e, ka hman lai pawh hi ka duh tho lawm, zathum sawm nga man chauh leh nghal a tih lai chuan ka hnar ka len vat vat a, umm a van rim chhia eng rim nge tih pah chuan U Hriata kawr chu kan hnim a, ehe perfume hman chu a rim chhe lutuk thlak a ngai, kha hei hi lei rawh lo hriatpui ka ti vin deuh hlur tawh. Ani lah chuan nui deuh pah thum dut hian ka duh lo, hrim hrimin perfume ka inkap lo aw ka theihnghilh daih a la ti zui. Kei chuan, Ah, a hmai kahna rim tal aniang, ka ti hram a. U Hriata chuan, I daw heh e, pawisa pawh ka nei hleinem, a ti tlat. Kei chuan, Khawi i Gpay ka check chhin, ka tih chuan, A tul lo, i ṭhing, mi account an check sak ngai ami? nui deuh put put chuan a ti a. Mi i nia mi? ka ti hmak. U Hriata chuan, Khawi, a nih kal ang. A rim hi nu reuh siah tih pah chuan sangkhat zaruk chu min rawn pe. Tikhan za ka hlep a ni mai lawm, tiin ka ngaihtuah a, ka nui var var a. U Hriata chuan min bum veih chuan aw a la ti hram a. Tichuan kan chhungkua chuan scooty ah chuan kan inphur chhuak ve ta a. Bawihte chu keiman ka awrh a, a rit tawh reuh sia, traffic jam nen a hahthlak reuh lutuk. Amah lah chuan nuam a tih hmel em em mai lehnghal a. Bazar kan thleng a, scooty kan park a, U Hriata chuan Bawihte chu bag chuan a ak ve thung a. A thawl laiah chuan inkai rialin kan kal a, chhungkua kan ang ve tawh tak zet a ni. Bawihte kut vuan pah chuan thil hrang hrang a enkual pui a. Bawihte lah chuan a kawk zut zut a, Oi, ka tum angin kan awm lo. U Hriata chuan toys dawr velah hlir min luhpui a. Ka tum deuh bar bar tawh a, ka bag chhungah chuan JCB leh car pahnih chu ka ak reng tawh. Nu nih chuan a chang leh Hauka te, Thawra te kan ak a, a chang leh JCB te kan ak haw leh thul, a buaithlak a ni. Ka ril a ṭam, Bawihte thil tur ringawt i lei a, thil ei ang ka tih rual chuan Umm, kan ei dawn nia. Bawihte, a nu ril a ṭam a, a phun leh dawn tlat thil ei lawk ang aw a ti a. Kei chu cafe changkang ve tawk taka chawlh ka tum a, Khi khi lai mi khin hawn thar aniang, lut ang, a changkan hmel ka ti a, YouTube vela fakna ka hmuh thin ania. An eitur siam a changkang sia, a tui hmel hlawm thei sia ka kal ve chak tawp a. Luhpui ka tum lai tak chuan U Hriata chuan, Pawisa pawh ka nei tawh lo ania, nangman eiman chu tum rawh aw a tih chu ka ding dat a, ah tah khi chuan kal leh lo ang. Hmana vai dawra kan chawlhna thin saw saw lai pheikhawk dawr bul zawkah khan kal ang ka ti leh nghal. U Hriata chu nui suk a. I va han phakar tak em? Lut mai mai rawh. Vawiin chu puar tawkin ka ei anga, min han treat teh, a ti tlat. I phakar, chhuak turin min sawm a, ka pawisa thil ei daih tum tih pah chuan let ka tum a, ani lah chuan min nawr chho. A zahthlak kal rawh. Ka haw dawn pawisa ka nei lo nia, zawi te thinrim deuh si chuan ka ti hlak hlak a. I nei ka hria lawm le. Kal mai mai rawh tiin min nam. Heta kan kal chuan bazar ah kan chhuak tawh miah lo ang. Lo kal rawh saw. Sawtah vai dawr ami kha tui zawk ka ti chang chang a, ka nui a za bawk si, ka thin a rim bawk si. A thawk pakhat chuan min lo hmu, ka pu rawn leng lut rawh u, nui sang chuan a rawn ti. Ka zak bawk si, min nawr thleng thak a nih chu, ka insiam tha sawk sawk a. Zak deuh chuan ka lut chho a. Family a awm duh chuan room hran pawh awm asin, a rawn ti. U Hriata chuan kan lo en chhin. E, a view a mawi tawp tah sawn kan lo awm ang aw, a ti a. Awle, lo va thu lut rawh u, a ti a, kei chuan zawi te hian, Thiannu, room saw to bik em? ka ti su su a. U Hriata chuan, Ka ka lo hup vat, kal rawh, a zahthlak, a ti deuh hmak a. Kan va lut a, dawhkan te hin lo chhawp a. Menu an lo dah bawk, tukverh atang chuan ka hawi chhuak a, pawn lam chu mawi ngang mai. Khua thiang em em mai lehnghal a, favangin tan chho tur khaw thiang zet chu a hmuhnawm a ni. Thla leh Bawihte birthday a ni tawh a, bar thla a ni tawh dawn bawk a, engtin emaw tak chuan ka lung a leng riau nia. U Hriata chuan thu rawh tih pah chuan min pawt thu a, rei vak lo kan thut hnu chuan U Hriat hun hi kal chak tiraw ka ti sup a, nia a kal chak khawp mai, Bawihte pawh kum khat a tling ve dawn ta reng chu nia tiin a nui var var a, Bawihte chu a chuk zeuh a, a lungawiin a hlim tak zet a ni tih ka hre thei. Menu chu ka en a, Eheu van to em em ve ka ti a ka ding hluai. A thawktu nula hmel fai veng teh chu rawn kal leh a, Eng chah dawn le? a rawn ti. Ngawi rawh aw, kan la en fel lo va ka ti vat a. Ani chuan nui sang hian, Nakinah ka rawn kal leh ang aw a ti a, a let leh a. A tlawm tlawm chu ka thlang a, U hriat thei chah rawh ka ti nghal. Ka ei chak hlei nia mawle, khawi maw? tiin menu chu rawn la. A chah tum ho chu to lutuk. Hei ka duh kei chu, nang pawhin i duh kha tiin ka nuih tlawn. U Hriata chuan, Bawihte nen chuan hei kan duh lawm tiin to deuh mai chu cha. Kei pawn ka ei chak lutuk, mahse ka ei ngam bawk si lo. A tih pah chuan eitur tlawm ber zinga mi chu ka en kual a, a tlem si to hlawm bawk si. Zawitein chau satui leh ang chi hi a awm ve em? ka va ti a. A nghaktu chuan, A awm ve thei mai ang tiin nui sang chuan min lo chhawn a. Anni chuan seafoods tih vel te leh an chah thenkhat chu a hming pawh ka hre nek lo. Korean chaw ni awm tak tak chuan chah a, a tui hmel tawp leh nghal. Chah to si, ka pek tur vek a ni bawk si, ka rawn ei ve tho ang ka ti a. U Hriata chuan, Mahni chah chah ei kan ti ang chu tiin a nui sun sun a. An pafa chuan an inchhaih nui hak hak a. Kan ei tur chah ve ve chu rawn thleng a, an chah chu tui hmel hlawm lutuk. Tlem ka lo ei ve, ka ti dek dek a. I ei chak i chah lawm mawle, a ti hmak. Aw, chhungkua kan nia, senso tlem thei ang ber khan khawsak tur alawm le, tihian kan ei ho vek thei lawm. Tiraw Bawihte, a pa kha a kum si, ka tih chuan Bawihte chuan min ngaihsak hlawl lo. Kha, ka ei tur chah hi ei ve anga, chuan ka rawn ei ve bawk anga, chhungkua te chu ei ho dial dial tur, ka ti leh a. U Hriata lah chuan, Ka ril a ṭam, ka ei khawp bak ka chah lo, a ti deuh tlat. Inkawm a nih chu tih pahin ti tau chung chuan ka thil chah chu ka ei a, an ei tur chu thlan la a, ka ei tur nen chuan an rawn dah kawp vel, ka ngei lutuk, ka puar ei vat vat ru, dawrah ka lang ka ti deuh hmak a, ani pawh chuan a ei zo a, ei man chu keiman kan peng e, kan fiam mai mai che nih kha a rawn ti, na khawi ei tha leh ang, ka puar lo ka ti leh hnuhnawh, i kawm lutuk man a nih kha tiin a nui suk a. Maw khawi ka ti sual anih kha pawisa ka nei lo em alawm, ka ril a la ṭam ka ti leh a, U Hriata chu ding uai a, dawrah kan kal a ngaih kha, a pa leh bawihte chu kan puar tawh alawm tiraw tiin a chhuak lui nal nal, he pa han nghal zia hi, aha ka zia hi ka thlak a ngai ni. Enge maw ka kawm em em le, Rami leh Chrissy ka kawm vang vek ka ti nung nung a, ti tau bur bur chuan ka chhuak a, an hnathawk hmel nel awm deuh khan in ei tui em? Nui sangin a rawn ti leh a, kei chuan kha pa khan a ei tui, kei chu ka ei tui lo ka ti hmak a, kan kal nal nal a, biak pawh ka be peih lo. U Hriata lah chuan min chhaiin min fiam zuk zuk a, ka ngei lutuk. Ti tau bur bur chuan kan dawr lam chu kan pan a, dawr kan thleng chu customer pali vel lai an lo awm a, Bawihte leh a pa chuan min rawn zui lut a, Rosangi chuan thutna min lo pe zung zung a, a nu pawh a lo zei tawh viau mai. Ka kal khat tawh bawk a, a lo danglam ta lutuk a, a nu hian Bawihte kum khat tlin hma chu hnathawk a dawr a hruai hi phal lo va, hnathawk tur lova han chhuah ve ngawt thu awm si lo va, video call vela ka hmu zeuh tih loh hi chu ka hmu ngai lo. Customer te chuan Bawihte chu an lo lawm lutuk a, an lo piai a, a tap leh sia, a tap ring ropui si, an inthiam lo lutuk a, an thian ho chuan an innam an innam ringawt a. A pa chuan, Um tap chu, hmelthan ti che an fiam che nih kha tiin a lo thlem mek a, customer te lah chu an sen awp awp a, thil an lei zawh veleh chuan an chhuak nal nal a, Lalruathlua hi chu min ti zak thin. A hma zawngin Chrissy leh Ramin an piai vak pawn a duh hun te ah lo chuan a tap lo va, Tuna takah Bawihte tap thawm hria chuan u Nautei rawn chhuak vat a, Ehe, fanu tlan bo rawn hawi lo. Awi, ka ngai lutuk che tih pah chuan min rawn kuah a. Ehe, Hriata pawh Bawihte nen chuan an va in ang tak tiin a nui ar ar a. Dawr vel chu ka en fel thuak thuak a, phunna tur chu ka hmu teuh mai. Mahse, u Hriata'n sawi lawk dik a inti vel dawn lutuk a ka phun peih lo. U Nautei chuan dawr lamah Bawihte chu la phei a, Engtin nge ni fiam ni? Bawihte chu chhaih nui hawk hawk a. Kei chuan, A pa chhun dawn aniang, nula chhaiah nui duh em mai, tiin U Hriata chu ka melh rawlh a, I hau anih chu, a ti sup ringawt. Rei tawk kan awm hnu chuan U Hriata te in lam pan chuan kan haw a, scooty chu keiman ka khalh ve thung a, kan colony kan lut chiah chu U Hriata'n kan lo haw e, a ti lut a, Norini rang lutukin a rawn tlan chhuak nghal, Awi, Bawihpuia, a pa an zia hi, ka hmu apiang hian a danglamin ka hria, tih pah chuan a rawn ban nghal a, Bawihte chuan a lo duh lo ngei a. Norini chu thinrim lutuk, Lalruatlu i zak lo lutuk, i nu te zawng zawng pawh hi ka awm len vek an nih hi tih pahin a la lui lawp a, ka khawngaih reuh lutuk. Mahse, Norini lak atang chuan ka chhan ngam bik ngam lo a ni. Awle kha tih zawng kha ni se, ngaithatu zawng zawng te chungah ka lawm a, bung sawm nei chu ka la zo chiah lo a, chuvang chuanin bung riat leh bung kua hi ka rawn dang a, bung sawm pawh naktuk zan zanina ka record hman chuan naktuk zanah ka rawn dang a mahse zanina ka record hman loh chuan sunday hi chuan record ngaihna awm lo tum deuh a nia chhunah hian min beng chhung thei lutuk a zanah lah ni se kan inhi luhkhawmna inkhawm vang luhkhawmna anih vangin record mah theih thin lo va mahse theih hram chuan rawn dah ka tum ang. Lo ngaithatu zawng zawng te chungah ka lawm a ni sir thawt mai ni. Invawi khat ngaihthlak na nih chuanin a dang zawng zawng kha min lo ngaihthlak sak dawn nia.